February or March thla tuk tir vel kha mawni i nula Sangte-i kha Mizoram a mi vanah te han lawn tawh kha kha nu khan ruai thu kha mi an hrilh a, tah han Vengpuiah an rawih lai lai khan lai lai tih chu kan hre lo mai thei a maw tawng sipisial a nih chu tah han la tah han Vengpuiah an rawih lai lai chuan Zan khat chu ka sawi tawh ngawt lai khan tawngtaina chu ka sawi ta hle a, inrinzai inkhawm an bang kha i pastor quarters kha biakin compound chhungah tho khan a ni a, hnai te a ni a, feet 50 vel chauh a ni inkar kha. Chu chu inkhawm bang a kawm duh apiang ten a kawm tura quarters a then kha nia, khata an an lut tur chiah kha varanda lawn kha a tlu dawn a, zel ang khan an awm leh a, an lo dawm hman a. Pa ho phur deuh deuh khan phur taka va tih khan han chawi nawlh khan tum a nula lo ni ve reng sia, pa ho ina han tham deuh chiam a kha a rem chiah leh lo va, an tia nu ho khan han buaipui deuh lai lai ni awm a, minute engzah chhung vel nge aw thi anga a awm leh kha, mahse vanah a lo han lawn leh a, tih thu te kha mi an hrilh a, Sangtei chu ka lo hre ve ngai lo a, a khaw nge? YouTube ah te YouTube ah te pawh awm khan tia khawnge ni Sangtei thusawi chu han en ve re re thin ka ti YouTube kha kan en nghal a vanram ah an fang thu e kan en tui tak tak chu USA ah hian pawt thla ve leh mai la tha lo awm tih te hian ka ngaihtuah a ni. Le chuta sawi pakhat chu vanah han fanna ah vanram te khem hmun te kha a fang a chutah chuan a en tawh chuan kan hre vek anga YouTube ah khan Vanah chuan Hallelui leh Amen hi lo uar khawp mai a ti a, mak hi ka ti em em a, kalna apiangah hian Hallelui Amen hi lo ti dual dual a, tawpah chuan ka mang lutukin ka zawk ta ringawt a ti. Hei hi van tawng a ni a, Lalpa chawimawi nanah hei hi a hlu ber a, a tha ber a, kan uar ber a, an ti a ni leh tute nge ti tur bik hian hi ruat an awm em? Awm lo, Lal Isua ring apiang ten hei hi tih tur a ni tawp. An ti a, a ti a. Chuvangin a tiamah pawh khan a sawi a, Hallelui tih leh Amen ti tur hian thlarau rah neih han pa a tul chuang lo ti mai rawh, a ti a. Thlarau thil pek sipisial tak dawn pawh ngai lo, au chhuah kha ni mai, a ti a. Hetiang ti tur hian thlarauin tumah hi a nawr lui dawn lo. I Hallelui anga, i Amen anga, Lalpa kha nangmahah a rawn puang zel ang tih thu kha rawn sawi ve ta a. A thuin a mi neih lai boruak vel nen a van ti chi leh ve aw ka ti. Ka phur leh zual sauh mai a. Chuvangin Hallelui, Amen tih hi a lo tha em em mai a. A hming an sawi lawlh mai teng. Pu Rohmingliana'n. Hallelujah Amen te hi UPC ta tur chauh maw kan lo tia a lo ni lo vawiinah hian kan zavai ta a lo ni a tih hi min ti hre chhuak a ni. Chuvang chuan vawiinah Isua Krista ringtu leh a nun neitu kan neih phawt chuan Hallelujah tih leh Amen tih hi haw u i uar ang u. Thlarau thlarau nawr lui ngai zawh Hallelujah Amen tur a nawr vak dawn lo che ti la a rawn pui zawk ang che. Chu chu a ni. Hmanah pawh ka sawi tawh kha kan pastor pawh khan min zawt a, e kan kan ti leh lawk lo lo teng a hun ka la chhiar lo nia Bible mi pawh Bible an chhiar zawh atang chauhin hun ka chhiar zah thin. Chuan mi pawh chuti chuan hun ti dawn pakhat chauh ka sawi ang. E Pu Rohminglian a sawi kha hmanah ka sawi tawh kha e Zohmun nu sawmi khampat ta han phei kham Zohmun nu tinge khampat nu tinge Kanan nu a ka hre chiang lo sawng lai vel chuan hnaih hlawm tuk a an sawi ka hriat chhawn ve mai kha nia. A tlai feh kha tlai ni tlak dawn siar sur a haw kha kawl pa pathum a ti nge pa pahnih a ti nge ni khan an lo lam bun ta a chu nu chu tichuan tumah lah chuan awm si lo au vak dawn mahse ramhnuai a nia ni a tla sur sur tawh a tumah ramhnuai a vak an awm si lo chem lah chu pai bawk si a. Keini kawl ram a awm ho chu maw kawl ram a awm ve lo ho khanin nangni ICPCL na kan nei a. Hei ui te hi in vul a in duh em em a, kan hlau hlur mai ania. Nizana NDA inah a Anova kha a lo awm ve ni pawh kha ui pa kha kan hlau hlur mai a ni. Kan han zawh chian nak lai chuan NDA hlau duh suh ruk ruk pawh eng ang khawpa sual pawh lo kal se lo se a hne a tangpui ang a ti. A ui kha zai dam lutuk a maw. Mahse Kawlram mi kan sipisial em em na chu Mizo enga ho hian ui hi chu kan vul ve vak lo va, Kawl ho hian an vul a, a kawl a kawlh thei ang ber hianin an vul a, kei phei chu kan tleirawl deuh le sava ve kan raja min um hrep tawh a, seh tum hian min um zing tawh chu ta tang chuan ui hrim hrim hlauhna hi kan thisel a ni lo vek tawh a. Chuvang chuan heng lai te nangni chu in khawih ang bawrh bawrh keini kan rap deuh tlat mai a, ui hlauhna thinlung khan mi hi kan eng emaw kan chhan hman tawh tlat mai. Chutiang deuh chuanin a chem te pawh hi maw kan nel ve vak lo, kawl ho hian chem chem kenga ram vah hian uar lutuk a, a buaithlak a ni aw USA kan rawn thleng hlim te chu Police te hi kan hlau dawn dawn a, a chhan chu kawl ramah chuan form nei tawh phawt chu kan hlau vek. A mang an thlak asin. News lamah hian lo chhuak e, aw ka zin hunah min man palh ange ka duh lo nia. Khawiah mah lo sawi miah chu. Heng heng laia fire ho maw kawl tawng chuan mi ta kan tia mei sipai ho hi hetiang te hi kan hlau nia. A van mang an thlak e aw. A chhan chu form nei tawh reng reng chuan nei lo hi a hrawk hian min hrawk a, mi hian vin kat ang dawr dawr a, chuan form nei tawh reng reng hi chu kan hlau a, USA ka rawn lut a, ka rawn thlen lim phat a, airport a police kan hmu chu ka tim zuih mai a, ka ip zuai zuai ni hian ka hria mahse an ka pawh sei la mai min min lo seh min zen ila min lo seh dawn vak lo hi lo nia. Chumi chuanin chu nu chuan kawl ho kawl mipa khan le an beisei chu hre reng a eng pawh ni sela, Mipa duh chu khawnge tih hlawhtlin sak ta mai la, tichuan chuti lo chu ka tal ve tawk tawk chuan che min pai tha se min vit tlum palh ange ti a. Tichuan an duh chu tih hlawhtlin tum ang tak chuan ka han mu zan mai a, an thuawi takin min han kuai kha khan tlu tak mai a tia lo ngai tawh tawh lo ula. Tichuan. Nimahse ka ka sil leh fen te kha pawhthlak an tum lai tak khan le vawi leh khatah ka rilru a Hallelui hi rawn lang ta daih mai a ti. Min han tih chung chung dawn lai tak khan Hallelujah kan tih chu awi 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 an hlau lutuk hi a an tlan kat nawk nawk mai a ti. Chutah chuan ka tho a ka hawng ta daih him pial chuan ka hawng ta a ti. Chuvangin Hallelujah hi a lo tha a ni. Pathian mi fakin rawh rawh se. Hallelujah. A hming kha ka hre tawh lo a AG ka han a se ama mawi te nena ka inzui rawng ka thaw lai papa tawi ve ten a Hallelujah hi uar em em mai engkim hian Hallelujah hi a ti vek a. A sawi hi ka awih. Hallelujah vawi khat kan ti hian ramhuai ho hi fit za hian an kat thei tur a ni a ti. Hallelujah han ti leh a, a next fit za ah khan an kat leh a, vawi thum i tih phei chuan fit za sawm laiin an lat che tia. Chuvang chuan hei hi a tha a ni, i uar zel ang u. Le, ka sawi sei deuh a, Bible chhiar pawh hunah i chhiar tel vek mai ang aw, in sanah kha duh leh lo hmet rawh u le. Kan vawiina kan thupui tur kha tiam chin lam pana hmasawn tih a ni a, khawiah nge awm kha, Philippi ah maw? Philippi bumthum chang 12 atanga 16 tiam chin lam pana ka sawi chhiar ang, ka rawn chhiar zut zut ang e. Hmu tawh reng in ti ka ni lo va, famkim tawh reng in ti pawh ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin a umin ka um zawk a ni. Unaute um manah ka in ngai lo. Amaherawhchu he thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama thil awm chu thil awm te chu theihnghilh a, hma lama thil awm te chu banin Krista Isua a Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭau ṭau a ni. Chutichuan puitling apiang chutiang rilru pu in i awm ang u. Tin, eng kawngah pawh rilru danglam pu in lo nih chuan chu pawh chu Pathianin a la hriat tir ang che u. Eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn ang u. Kan thlen chin atang khan hma i sawn ang u. Tiang chin lam ka pan ṭal ṭal a tia. Kan tum kan target thleng tur chuan hmasawn back gear a thei lo a, hmalam gear chauh a kal kha a ngai a ni. Chuvang chuan chumi tur chuan tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal. Chuvangin chu chu thleng turin haw u, hma i sawn ang u. Kan thlen chin atangin hma i sawn ang u tih a ni. Le, a lawmawm e. Hei, kar kal ta khan Good Friday te Easter Sunday hun lawmawm leh hlimawm tak mai ropui takin kan hmang zo a. A hlimawm khawp mai a, amah Vincent tawngkam takin kan hriat thar zel atana ka duh ve thung erawh chu. Amah Vincent-a chuan, Good Friday-ah hian Isua hi kan han thihtir, kan rilru, feeling, ngaihtuahna hian kan han thihtir leh nawlh a, tia. Thawh leh na ni-ah hian kan han thawhtir leh nawlh a, Christmas a lo thleng a kan han pian thar tir leh nawlh mai a. Mahse chu chu Pathian thil tum a lo ni lo, khatiang lam a ni lo tih thu hi thahnem ngai deuh maiin a sawi a, a tha ka ti khawp mai. Mahse sawi ang zawng zawng chu kan sawi khawp chuang lo ang. Good Friday leh Easter Sunday thaw leh na ni. Hei kan CC Chair hianin a sawi lo, Mizorama ka thianpa e khai Easter Sunday hlimawm leh tia ka va chibai a bia greetings ka va thawn chu nang e Easter Sunday i tih Resurrection Sunday rawn ti ta che min ti a tia a chiang tha kel kawl khawp mai ka ro maw a eng pawh ni se thaw leh na ni sawi na vek kha a ni a e duh fir deuh kha ni ve mai a. A hlimawm khawp mai, a pawimawh ber zawk chu Good Friday ah Lali Suan vawiinah hian hmanah a tawpna kha hmanah a zo lo a, vawiinah pawh nia naktukah pawh nia tuk leh ah pawh khawvel awm chhung hian amah ringtute chhandam zelna tura kan taksa nge kan tawrh te chhungrila kan tawrh tur zawng zawng hi a lo tawrh zawh tawhna kha a ni a. Chuvangin hei hi kan hriat fiah fo hi a pawimawh, kan hriat nawn fo a pawimawh. Thaw leh na nia chutiang tawrhna zawng zawng tel tawh lo chuan amah ngei kha a tho leh a. Kraws a khen beh a thih chilh khawvel a rawn kal chhan khawvel sual zawng zawng kha thlanah a phum vek a, a thawh leh ah khan pakhat man tho tel ve tawh lo. Khatiang zawng zawng bawlhhlawh tel tawh lo khan thianghlim famkim a kaih thawh a ni a ni. Chu thawh lehna tak chu hmanah khan a ni mai lo a, vawiinah pawh hian a la ni fo va, a la ni zel dawn. Chu chu nitinah chu tho leh Lungthara chuan a ringtuten kan chhungah keimahnia ro a rel fo a pawimawh teh he kan hriat nawn a ngai a ni. Le. December lo thleng a, Lal Isua piancham kan lawm a, a ropui em em a, kan lawm duh dan pawh a inang lo va. Kan hla ah pawh Isu kan thin kan thinlung bawk inah hian lo piang leh rawh tih te awm kha. Khatiang kha a ni a, a pawimawh ber chu December thla ah pawh Isua nausen lai kha va mitthla chiam hi a tul lo. Vawiinah khan nangmah ah Isua kha felfai takin a piang tawh em? Isua hi i nei em? Tih hi a pawimawh ber a ni. Chuvangin a thu ka lo lunglen chiam hi a awl khawp mai a. Vawiinah ka sawi tel duh pakhat chu kan thupui kan luh hmain nizan hmasa zir tawp zan chhungkaw tawngtai inkhawm kan neih dawnin Pa berin ka hruai thin a, kan ding a Bible kan han phat, Bible kan chhiar rual hma khan keimah ah thu a rawn thleng ta nawlh mai a, amah ka ti em mai a, vawiinah hian kan mamawh tlang te pawh a ni mahna te ka tia nge keimah hian ka lo mamawh bik nge? A rinawm tih tawngkam zawngin ka sawi zauh zauh a tirhkoh Paula'n Timothe hnenah keini rinawm loin awm mai la, ani chu a rinawm reng a, a ti a. Kha ti awmzia kha keini kan rinawm lo a, amah a rinawm reng tih awmzia chu rinawm lo hmangte tanah khanin mi rinawma a ni tihna a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Chu chu zir tawp zana ka hnena thu lo thleng chuan enge tih chuan kan tawngtai a. Thil kan dil a, kan beisei anga a lo thlen hian, kan sumdawnna te a lo tluang a, kan hmui a lo ngil hian, kan it zawng tak leh awh zawng tak te kan lo neih te hian, Lalpa chu a tha mang e, Lalpa chu a tha mang e, Lalpa chu kan chhungkaw chungah hian a tha bik a niang tih hi a awl em em mai a. Lalpa chu a tha reng a ni tih hi hmanzan chu a lo thleng a. I duhzawng i hlawhtlin chauh avang khan Lalpa hi a tha reng, a tha ber a ni lo va. I tawngtai a i beisei ang chiah i dawn lo pawh khan Lalpa chu a thatna hi pangai reng a ni tih thu hi keimah ah a lo thleng a, ka hit deuh sawk mai a, mi dekna em em mai a. A mak khawp mai. Ka ngaihtuah ta chhung inkhawmah pawh chu chu ka share ta daih a, ka tum lo deuhin. Chaw mai maina keini chu heti hi kan ni hetiang kan awm luai luai a, kan lawm zawng leh duh zawnga kan awm chauh hian tak takah chuan kan tha a nia. Kan that hianin darkar hi daih rei lo em em mai a. A ni tak e, hmanzan a lo thleng ang khan tawngtaiin kan dil a, kan beisei ang thlap a, a lo thlen hian Lalpa chu tha, Lalpa hi tha kan ti a. I dil i hlawhtlin laia that ang chiah khan i hlawhtlin lo pawn a tha reng. Tih zawk hi vawiinah i hre chiang ang u. Chu chuan vuivaina lakah min chhandam thei a ni. Pathian min fakin awm rawh se. I duh ang thlap, ka duh ang thlap a ka chan loh avanga keima lam ka lo vuivai that loh apiang a Lalpa hi tha lo ve a kan ngaih zel chuan he khai biak tlak a ni lo. Pathian ni tlak a ni dawn a ni. Keini rinawm loin awm mai la, ani chu a rinawm reng a ni. Keini chu tha lo mai la, ani chu tha reng a ni. Mi rinhlelh hmangte tan rinawm a ni tlat a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Chuvangin vawiinah mi chak lo ber kan nih lai hian Lalpa hi kan chak lo avangin a lo chak lo ve ngawt lo. Mi chak lo ber te tanah mi thil ti thei mi chak ber a ni tlat a ni. Chak hle ang hriat lai pawh khan a chak reng. Helaiah hian kah turin ka ti ang ka ti deuh a, mahse ka ti hman ta lo va. A lem nen an tih hian a fiah deuh bik a, mahse a fiah thawkhat vek e. Chuvangin hei ni ho u, i hre thar zel ang u. Vawiinah chhandamna thu kan sawi dawn lo, piantharna thu pawh kan sawi dawn lo, chhandam tawh te ke pekna kan sawi dawn a ni. Le, Tirhkoh Paula khan engtin nge tih chang 12 hmu tawh reng intih ka ni lo. Famkim tawh reng inti pawh ka ni. Nimahsela Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin a umin ka um zawk a ni. Hei hi enge awmzia? Hlu tawh reng tih leh famkim tawh reng tih awmzia hi Tirhkoh Paula hi hei Thuthlung Thar Theology-ah chuan Tirhkoh Paula hming lam lova sawi chhuah hi a har khawp mai a. Paula hi kan ti deuh reng mai chu ni hi a pawimawh em lah tak a. Tirhkoh Paula meuh pawhin hmu tawh reng inti ka ni lo tih awmzia chu eng nge? Kei chu ka hmu tawh, kei chu ka hre tawh ka ti lo a ti. Engvang maw? Krista a Pathian, Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tih te, Krista mi man chhan a tih chu enge a awmzia? Lalpa in enge mi duh? Lalpa mi koh dan hi enge? Lalpa ina a rawn bawl tura ka mawhphurhna tawka a tih ve hi enge tih hi hriat fiah a, chu chu tih hlawhtlin tum hian a umin ka uma thei tawp hi ka chhuah zel a ni. Ka hre tawh, ka thawk tawh, ka ti hnem ve tawh, ka ti lo, ka ti ve ngai lo a ti a ni. Chuvangin hei hi a pawimawh khawp mai. Vawiinah keini ringtute pawh tak takah chuan kan nun tithuan awptu ber pakhat chu eng nge ka hriat tawh hnu hi a ni. Ka ngaihthlak fo tawh kan tih te, pe hnem tawh viau kan intih te hi a ni. Chuvangin Paul a sawi kha ka han belh chhah ang a, Kei chu ka hre hnem tawh ka inti lo va, kei chu ka hmu fiah tawk tawh, ngaihthlak pawh tul ka ti tawh lo ka inti pawh a ni lo va. Building tana ka sum pek te pawh hi a tam thawkhat e, ka pe tawh rih lo teh ang pawh ka ti lo va, a ti a ni. Sawma pakhat Pathian ram te pawh hi pek tul tawh lo pawh ka ti ve lo va. Thil reng reng kha ti tawh ka inti lo a ti a ni. Ti tawh a intih chuan hmabak leh kha a awm tawh ve. Chuvangin vawiinah hian hre tawh anga kan inngaih thinna te hian hriat leh zelna tur kawng hi min block thin a ni. Tun sawi dawn a, an thusawi te chu a reng bak kha sawi leh dawn chuang lo, ka hriat hnu bak kha sawi leh dawn chuang lo. Hre tawh intihna a ni. Kha nakinah pawh compassion pledge maw kan chhan dawn kha. A tam a tlem kan hawktu ten chumi aia tlem chhan awi lo an ti lo. Chuvang chuan kan thei zat theuh kan chhang dawn a. An ti sia ni kum lamah ka pe teuh tawh a, kum in chu khawnge kan awm teng ka ti ve ngai lo a ti ni chu duh ko pawl a ni. Chuvang chuan hmu tawh reng in ti ka ni lo, famkim tawh reng in ti pawh ka ni lo. Krista mi man chhan, min koh chhan hi ti hlawhtling tur hian theihtawp hi ka chhuah zel a ni. A tihna a ni. Chuvangin vawiinah keini ringtute pawh hian haw u, i i insangmar leh ang u. Hmu tawh leh hre tawh leh ni ve tawh lutuk leh pe tam tawk ve tawh anga kan inngaih phawt chuan i tan chhanlenna kawng awm tawh lo tihna a ni. Nimahse tirhkoh Paula meuh pawhin hre tawh angah hian ka inngai thei lo a ti. Hriat zel tur kha a zawm zawk e. Tichuan hetah a piah leh ah chuan Tichuan he thil pakhat hi ka ngaihtuah. Hnung lama thil awm te chu theihnghilh a, hma lama thil awm te chu banin chung lam Pathian kohchhan lawmman chu hmu turin ka bei ṭal ṭal a ni, a ti leh ta a ni. Leh a hmasa thu chang 12 thu nen a inmil chiah a ni. Chang 12 thu ah khan hmu tawh, hre tawh, hre famkim tawh ka inti lo a ti a. Tichuan helaiah hnung lama thil awm te chu theihnghilhin hma lama thil awm te chu banin a ti. Hnung lama thil awm chu eng nge? Pe hnem ve tawh lutuk kha hnung lama thil awm vek a ni. Lo tawngtai teuh tawh pawh ka hnung lama thil awm a ni. Chawhlei tawngtai an tia, a chawhlei tawngtai ka tawngtai hnem tawh e. Tawh ti suh kha ka hnung lama awm a ni. Hnung lama thil awm ka theihnghilh hmiah tur tirhkoh pawl chuan a ti. Hnung lama thil awm chu theihnghilhin Lo nei nem ve tawh lutuk pawh kha theihnghilh tur. Inkhawm te pawh hi a zing lutuk emaw, a tam tawh lutuk emaw ang chi kha theihnghilh tur tihna a lo nih chu. Hnung lama thil lo vek a ni. Nizan chu chawhmei tawngtai kan intikal zin deuh nge ni. Nimahse tawk chiah Lalpa number pasarih chiah. Kan kal a, inneitu pa nen kan vaiin pasarih. Frederick atang keini chhung pathum leh kan pa Sitor kan ngen chu zawk. Ruai a pel ngai lo ber lah MSA lamah kal a. Tichuan Pi Hlimi leh Pi Zuali te nufa an lo kal a, College park atangin Rockville lam atangin nula Hlumami inneitu pa nen kan vaiin pasarih chiah kan ni a. Kan hlim khawp mai. Kumin Kohhran tawngtai uar kum a ti a ni e tih kha kan lo theihnghilh palh hlauh ang e. Tichuan kan Kohhran hi MSA member kan tam a, hruaitu ten thahnem ngai sia kha lamah an kal ta vek a niang kan ti a. Mahse, Pu Hruaia mang angin tukinah min phone a engtizia nge MSA a kan Kohhran an awm lo lutuk a, tawngtai inkhawm i nain leng em? A tia. Aw kan leng khawp mai a. Ka uar a ka bel deuh hlek ang che chu ka rawn chul mam a, a sawi ang lo deuh hlekin ka rawn chul mam a ni ka. Leng tak kan ni. A mipa nen chuan pariat kan ni ang chu. Engpawh ni se kumin i tawngtai uar kum tih kha i theihnghilh lo ang chu. He chawhei tawngtai tih ziah, house fellowship tih ziah hi ka kal zing tawh se tun tum chu ka han awl ve tawh rih teh ang. Tirhkoh Paula chuan a ti ngai lo. Tawngtai inkhawm hi ka kal fo ka ti ve ngai lo a ti a ni. Hmu tawh reng in ti ka ni lo. Tawngtai inkhawm ka kal fo ka ti ve ngai lo. Nitin in a hun a lo thlen hian a bul atanga kal thar tur angin rilru hi ka pu zawk a ni. Chutichuan chunglam Pathian min ko chhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni, a ti a. Tiam chin lam panah khan ṭal ṭal a ti a, nichinah khan a um a um a ti bawk a. Heng um a um ṭal ṭal kham kham fan fan hi kawng nuam a ni miah lo, hmanah kan tih tawh kha. Kawng nuam a ni lo, nawm nuam tih vang a ni lo, chak vang a ni lo, a tul avangin a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Ni tukin Pu Hruai ka rawn phone chu kan Methodist tih laia kan pastor pakhat miau kha a awm kha ka hre chhuak a, amah thi tawh se a hming ka sawi lo mai ang, thi lo se chuan a hming han sawi la than a, thi tawh te hming sawi hi a mawi lo zawng chuan a chi vak lo a. Miau kha Methodist pastor ah khan a thu a, chutih lai chuan hei video hall neih lai vel khan emaw in tin in tuman TV kan la nei lo a, a nei deuh khan video kha in an an play te khan man neiin kan en a mi pakhat cheng nga a ni a. E khawnge hei mawi tei te inah phei chuan awi an pian nasa thei lutuk a, a pa hianin dun zanin ah a vawi nihna ah chuan an tia e a sawi tha thei khawp mai a. Tah han tlangval pakhatin video hall a ni kal a, hetia awm hi chuanin a en man i nei tihna a ni a. Ti hetia dinga poster en khan maw en man i nei tihna a ni a. Tichuan poster ka heti en chuan en man chu nei chuan ka en duh nge maw en duh lo nge aw tihna a ni a. Nimahse heti hian heti awm chuan pawisa i nei miah lo a ti hmel a. Miauhla Pastor thu chuan inrin zanah khawhar a awm hlauh mai a, Kohhran member leh nghal. Tichuanin Pasitor ania khami zana video an piah kha an play kha i a hmuhnawm tih zawng tak a en chak zawng tak ni hmiang le video en daih mai a. A tih danah chuan biakinah ka awm lo, biakin a mite chuan khawhar in lamah a kal niang min ti sela, khawhar in lama mite chuan zan chu inkhawm zan in si inkhawm a va hruai niang ti rawh se te video en daih. Tukinah u hruaia min rawn phone lai a, CC member ho leh nu ho hruaitute leh kan kohhran hruaitu leh department ministry hrang hrang hruaitute ho kha ka rilru a lo lang a aw. MSA ah kal aniang tawngtai ho in ti sela, MSA lam in tawngtai na ah kal aniang ti rawh se. An ti ang e eng emaw en daih nih ka ring, video hall an lut ve daih nih ka ring. Mahse nizan khan nuam kan tam lutuk a kan chhang chhe viau tih ka hlauh awm a, le lawmawm. Chuvangin tawngtai khawm te pawh hi a ka kal zing tawh ti suh. Kal zing tawh kha hnung lama thil awm a ni. Chuvangin hnung lama thil awm hi theihnghilh thiam a lo pawimawh dawn. Kan hriat reng chuan a pawimawh khawp mai hei hi. Tu khawlohna leh fel lohna emaw pawh vawi thum ka ngaidam tawh te kan tih chung chuan a vawi lihna kha chuan puak a ni mai. Chuvang chuan heng hi ringtuten kan chhiar thiam a lo pawimawh dawn khawp mai tih hi vawiin ah i hrethiam ang u. Hnung lama thil awm hi a tam khawp mai. Vawiin ah pawh tumah mahni duhthusam a awm kan awm lo. It zawng, duh zawng, chak zawng, a sang zawk, a lian zawk, a ropui zawk, a tam zawk duh vek kan ni. Mahse kan duh zawng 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 hi kan ni vek chuang lo va. Tu emawni hi chu tluk lo hi kan nei theuh vek a ni. Thufing ziaktu pakhat pawhin mi ang lo kalkawngah ruak a lo tlan nawlh nawlh i tawk a nih pawhin tluk lohna pakhat i nei tih in hre rawh. A awmzia chu tumah hmusit suh a tihna a ni a. Engvang nge e ka tluk lo vang han ti teh, engei tluk ang, ani chu ruakin a tlan nawlh nawlh ngam lo, tlan ve ngam lo. I tluk miah lo kha mi zawt a kha. Chuvang chuan inhmuhsi a that loh thu a sawi duh na kha a ni. Upa tawng takin hmanah chuan han tih ve khanglang kha kan tum a, 94 leh bawr vel khan kan ti dawn a, mahse tlangval zahluaia kan hmu hlauh mai a, a awih miah lo. 94 kum tih hi a rei hmel loh a tia, rei tur chuan 194 kum tih tur a ni tikhan a rei hmel a lo dik khawp mai. 94 kum tih kha chu rei hmel vak lo, a kar apiang kha leh tih kha telh zel tur a ni ang e. 194 kum le. Chuvangin, hnung lama thil awm te chu theihnghilh a, hma lama thil awm te chu banin, chung lam Krista Pathian mi man chhan lawm man chu ka hmu dah lo maw, ka chang thei dah lo maw tiin tiam chin lam chu ka pan ṭak ṭak a ni. Tirhko pawl a ni lo ti a. Chuvangin vawiinah hian keimahnia kan taksa zawnah pawh kan chak lohna te, natna avanga sawisak leh tih chauha kan awmna zawng zawng te pawh kha Lalpa ah chuan khang kha pakhat mah a awm tawh lo tih hi Bible a Pathian thu tak min zirtir dan a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Nimahse vawiinah hian kan na tlat si a ni. A na hi dawt a ni reng reng lo. Vawiina kan chan burh te hi dawt a ni reng reng lo. Ka duh zawng takin thil ka ti lehkha ka zir a, ka hlawhtling dawn emaw tihna ka leh a tawpah chuanin. inngai te dawt a ni reng reng lo. Kha kha lei lam thilah mihring mihrinnaah a dik chiah a nih rualin Vincent chuan a sawi tha ka ti em em. Vincent i dam leh anga hmanniah khanin private takin mi rawn contact tawp mai a, he min lo tawngtai pui teh a rawn ti a, group mai bakah khan personal in tikhan kan inti zauh zauh ta a. A sawi tha ka ti em em mai chu. Ani khi mahina tuar a ni bawk a, a sawi hi chu ka awih miah zel mai a ni. Keini tawrh nei ve lo na sawi vak ai chuanin kan tawngkam sawm aia tawngkam khat khi a awih awm zawkin ka hria. Ani chuan i taksa ah doctor te beidawn vek tawk natna i tawk em? Chu mi avang chuan vanduai bik i inti ngai em? a ti a. Hei hi hre rawh, a ti. Vanduai bik riau nia kan inhriat hi eng dang vang ni lo, mi nen kan intehkhin vang a ni, a ti. Eng dinhmunah pawh khan awm mah la, tuna i awm dan ang ang i nihna kawngah khan Lalpa i hnenah awm tih hi hre phawt rawh, a ti. A tha hi ka van ti em? Ka chhiar zawngin ka hmu thi hi ding chur chur zel. A lo ni khawp mai. Chuvangin kan duh zawng a thlen chauh hian Lalpa a tha a tha a ni chuang lo. Kan duh zawng lo ang tak a nih pawn Lalpa hi chu tha reng a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Chuvang chuan tha reng ah ah khian nge i tan dawn a tha lo ah hian hei hi a pawimawh a ni. Chuvangin nitina Isua hi kan hmunah a hma ai lo mawi zual deuh deuh zel tur chuan hnung lama thil awm hi theih ila Hawisan dan kan thiam a lo pawimawh dawn a ni. Hma lama thil awm chu eng nge? Corinna chuan engtin nge ti? Keinin a ni kan ti leh ni lo kan ti a ni lo ve ve. Nimahsela amahah chuan ar Amen tih khi a awm a ni. Amah chuan a ni tih khi a awm a, Amen tih pawh a awm a ni a ti a ni. Chuvangin keinin a ni kan tih pawn khilai khian Amen a awm a, ni lo kan tih pawn Amen khi ti tak a awm thu thu. I chak avang khan Lalpa khi a lo tha ta sawt chuang lo a, i chak lo avang khan a hawisan che pawh a ni chuang lo. Hei hi kan hriat thiam a pawimawh. Chuvang chuan hnung lama thil awm hi maw u, theihnghilh dan i thiam ang ula i maw? Veng tin in tawngtai inkhawm kan nei leh anga chutah pawh veng tawngtai lah hi a awm ziah ti suh. Ka kal tam tawh pawh ti suh. Inrin zana veng tawngtai inkhawm tur a nih chuan i lo kal tawh zawng zawng ka hnung lama thil awm an intheihnghilh la, zan atangin veng tawngtai inkhawm hi ka han kal tan ve teh ang. Ti rilru puin han inpuahchah mah teh a hlim sawt mai nia. Reverend Vanlalzuata tawngkam tha ka ti. Kan tih tawh sa zawng zawng hi theih ni ila, tun atang chiah a bul tan tur ang hian in ngai zel ila, tichuanin tha hi a mar reng thei nia a ti a, ka awi ka awi khawp mai. Chuvang chuan Kohhran veng tawngtai hi chu la veng tawngtai Kohhran tawngtai hi chuan Kohhran hruaitu te hi chu tling deuh bur thin ni awm tak. Nimahse, tun thaw tangkar atang chiah kan pun hmur zel dawn tawh avangin Lalpa hnenah lawm kan ni rawh se. Chuti ni loin hruaitu kan ni tu tlak kan ni na. Tawngtai kal te kan that chet lutuk chuan kumin a hruaitu zawng chu chawl vek ila nakum ah kumin a ni lo zawng hi ni vek sela an lo la that bik chuang lo tikhan kan inthlak zel ang a tikhanin a inhrik fai ang chu awm em le chuvangin tun atang chiah hian ti thar tur ti bul tan tur ang hi inngai zel thiam ila. Hei hi tha ka ti khawp mai. Vanlal Reverend Vanlalsuata sermon atangin he thu hi ka van pawh thar ve leh a. Ka sawi ka sawi ve tawh a nia, mahse ka lo la van pawh mang miah lo kha lo nia. A sawi mang viau dan pawh ka thiam chuang lo. Chuvangin nizan tawngtai inkhawm kan kal tur hi chu kan pastor tawng takin khawvel piah lam vengah. Nizan ami hi chu ni lo. Tlangval ball te te, sawti lai ball te zawk maw Frederick ball te ni kha a rawn thlen ding khan an kal dawn a khawi velah an en te e hlo tu khawvel tih a ni lut mai. Kan han kal chu vawi thum vel hi kan thleng dawn tawng emaw ka ti ka beidawn tawh tur kan thleng chauh a, a lo hla em lah tak a, Baltimore ai hla daih Frederick atang pawn tiang kha nia. A hlat em vanga kal lova a hnaih em avanga phur phur hi Lalpa lawm vak a ngem tih te hi ka ngaihtuah tawh reng mai a. Eng thlarau nge kan chan? Hnai vang thlarau in kan chan tih te hi ho u i ngaihtuah ang u. Hnai vai thlarau a ni kan chan. Kei pawh nizan khan la chhuak eiin a ni ka kal. Vawiin pawhin la chhuak eiin ka rawn khawm ve. He pi man tum hi kei aia sang bik chuang lo. Na chhawk ti pawh eiin a ni vawiin ka rawn khawm. Nizan tawngtai inkhawm ka kal tur pawh na chhawk hi thovin Le. Nimahse he thu hian min han nei a vawiinah sawi ka tum bawk chu nizan nuam i ka ti khawp mai a. Ka nupui fanau ten min lo zui bawk nen tikhanin a hla pawh hre mang lo in kan thleng ding. Khawvel piah pahnihna deuh thaw a hla kha. Hla tih pawh hre mang lo in kan thleng ding. Kan haw lamah phei chuan kan nula phei chuan a kan biak in zawn helai a an va thleng hma ve tia hei khai a a zat ve ai thui la awm lawm le a kan biak in vek kan thleng hrim hrim hi hnai tawh a tia. Thil hi chhiar dan hi kan thiam a ngai ni. Chuvangin hnung lama dah chi hi ho u hnung lama dah dan i thiam ang u, i zir ang u. Hnung lama thil awm reng reng kha theihnghilh dan pawh i zir ang u. Tichuan hma lama thil awm ban dan kan thiam ang. Rit tak kha a rit tak a nihna kha a nep chuan lo rualin rit tak kha nuam taka phurh dan kan thiam dawn a ni. Chuti lo chu phurh dan kan thiam loh chuan maw a lih sa nak a lai kha dil hi a bel a nia, buaithlak deuh mai nia ni. Kan tawngtai zawng zawng te hi kan duh ang piakin a thleng chuang lo. Nimahse a phurh dan thiam leh a awm a ni. Pathian remruat dan te pawh hi hriat vek hi thenkhat chuan kan beisei thin a, beisei duh suh i hre vek dawn chuang lo. A remruat zawng zawng hi mihring hriat sen chi ni lo. Job-a meuh pawhin a rilzia ka chhui phak lo a ni a ti. Chu ai chuan Lalpa kaihhuaina zawn che ah khan lungawi taka ke pen thiam dan kha zir mai rawh. Chu tluka mi vannei leh mi nihlawh nihna a awm lo. Pathian mi fakin awm rawh se. Chuvangin vawiinah hian kei chu keimah mi mal tak chuan Hallelujah kha ka uar ta em em a. Tawngtai tur pawhin a daih lo phawt ka Hallelujah Amen in ka chhunzawm nghek mai a. Hriat loh danin darkar chan ve darkar khat chu lo ni mai. Chuti lo chu maw dil ngawr ngawr chu tehkhin nanah in lo zawng kai la Lalpa in chutiang lam chu ka chu lai ka duh a min pe rawh tih la kha in chung chak chu zo ve. Motor tha deuh ka duh ve a SUV tha deuh American car ngat ka duh ve min pe ve rawh tih la chu zawng chu a zo leh ni. Kawr mawi tha deuh pawh tih a zo leh ni. Hallelujah Amen i tih peih chung kha ni mai a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. A mak khawp mai hei hi. Lalpa SUV min pe ve rawh aw tih hi vawi sawm pawh a zawn in i ti thei miah lo. Lalpa SUV min pe ve rawh aw. Lalpa SUV min pe ve rawh aw tih tah a ruk a lo hre tu lo hian ang va chu a vai em ti dawn che nia. A nui thiam leh thiam lo in a maw kan kha. Aw Mapuia te film ei zawng an nui a za, en zawng an nui a za. En ve lo zawng in nui ngaihna an hre lo. Mapuia te film a a va ven han in ti lawng lawng mai chu e kai hmuhnawm tak a ni. Len chuvang chuan Tirhkoh Paula chuan hnung lama thil awm te chu theihnghilh a, Hma lama thil awm te chu panin tiang chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni. Chuvangin kan thlen chin aṭang hi haw u, hma i sawn u a ti ta a ni. A tawk ber nan tiang chin lam pan u sawn, kan thlen chin aṭang chiah in hma i sawn u ti. Chhiarmah teu a mak zia, nizanah kan nula in a share a, Bible ah hian Pathian in thu hi a duh chip chiar uluk khawp a tia, Israel ho te kha biakinn sak dan tur leh an inchei dan tur ilo zawng zawng te kha a sawi chep chiar kim lutuk a, ho ka ti em em mai chu tia number sang e khawiah nge awm tak kha ni. Mi reng reng hi an lu ah sam pakhat hma awm loh chuan lu pawlh an na tih te kha Bible ah a awm a maw? Pathian in a mite hrilhfiah na nia aw. Kha kha rawn sawi chhuak a ro a. A ni lah tak a, i lu ah khan sam pakhat hma awm lo chuan i lu kawlh tihna a ni lo. Le. Chuvang chuan kan la thlen lo atanga hmasawn turin min ti lo. Vawiin erawh chuan kan neih loh it hian a ni kan thur hi rih mai mai ni. A ni lawm ni? Kan neih tawh sa zawng atang hian Lalpa hi fakin chawi mawi mah teh u, lawm thu sawi sian lo hi lo awm a ni. Pathian in fakin awm rawh se. Chuvangin kan thlen chin atang chiah hian hmasawn tur chuan vawiin pawh hi vawi khat mah la inkhawm ngai lo a, vawiin atang chiah inkhawm tan tur an rilru pu rawh. Damten Pathian zar kan awm a, kar leh pawh lo thleng leh hmang a, a vawiin chu ka va han peih lo e, ruah sur bawk si ka hritlang phui lik lek nen tih kha lo awm leh ang a, mahse e khai ka inkhawm loh chuan vawiinah hian ka inkhawm dawn lo tlat. Chuvain vawiin atang chiah hian ka han inkhawm tan teh ang tiraw, kha ka thlen chin atanga ka sawn zel na kawng tur chu a lo ni. Nu ho pawh kha lawmbawm in khawn dawn a, in la khawm dawn a, Kei chu kum tin ka kal a, kumin chu ka lo chawl teng ti suh, kum tin kha hnung lama thil awm a ni. Chuvang chuan kumin atang chiah hian khawvel kan tel ve teh ang tih ang rilru kha puma ro in ku in kim thup mai. Chuvang hetiang ah hian haw u, Lalpa Isua hming avanga Thil tha tihna zawna kan ke pekna ah hian tun chiah kan thlen chin, tun chiah kan dinhmun kan nihna atang hian a thar ti tur ang rilru pu ila, chuti chuan thlen chin atanga hmasawn theih dan hi a lo awm a ni. Chuti ni lova hmu tawh reng ang a inngai a, hre famkim tawh reng ang a inngai a, a ka hian nu pa kan sawi leh dawn tawh, kan sawi leh dawn chuang lo, a tawngtai inkhawm a, a chu nu chu kal chuan a sawi rei thei ropui si. A buaithlak em mai ka peih lo. I tih zel kha chuan engti kah mah tawngtai nun i nei lo vang. I awm mai mai hi thlarau in van atangin tawngtai nun hi a thlak lo ang che. A nun kan neih tawh hnuah Krista Isua chu thlarauin nangmah ah khan a cheng a. Mit a hmuh si lo hian a feel thei a ni. Taksa ngei te hian a feel thei a ni Lalpa thlarau hi in feel tawh ngai ang u. Kei chu ka feel fo. Lalpa ropuina chawhmeh ka tawngtai te, zan tlaivara keimah ka tawngtai te ka feel fo. Helai kan inhlui hmasa pawh khan Lalpa hian aw ngat hian tum thum min ti a. Tun kan inphar hi ka hma ngat in pawhin hi inlar a ni. Zanah zing dar thum leh dar tih kar vel ka tawngtai a. Mak deuh a ni a nih hi. Ka pa thih tumin van ka hma a hawng bawk a. Van tirhkoh puan var sin pathumin ka pa hi ka hma an rawn hruai a. Van te hi lo hla miah lo. Khi taka nen vang vang a chhum dup pawl rang piah lamah khan a lo ni chuang lo. Ka tawngtai a, Lalpa nga tinge rawn haw turin min ti se ka pa hi khi lak daih ka tia. Ka vui vui aw deuhin min tawngtai a. Mahse Lalpa hi a lo tha a. Ka hma van a rawn hawng chu ani van ka khan chuk khan chuk chung lawk te mai hi lo tia. Vantirhko puan var pathum sin, eng ang puan var pahnih sin a laiah ka pa, am ka pa pawh ka puan var bawk. Hete hei hei the rope thui lo kawr ang mai a, a tluan tlang kawr fuan hi ni mai. A ram nawm a nawm dan zia chu a sawi a sawi fiah thiam chi pawh ni. Chuta tang chuan ka mittui a hul vek. Ka pa thi ngaih a bo daih. Lalpa ka fak ta zawk a ni. Chuvangin Lalpa hi i ti sa tak pawh khanin i feel thei a nia. Mak deuh a nia tih hi. Ka mang ang lutuk. Ka tawngtai Lal Isua ka hma ah ka lo ding a. Heti hianin a ban a lo phar kei a hma ah ka thing thian tih hi kan han inhmu chiang teh sin aw. Lalpa ka tia mahse min chhang lo, hlim hmel takin min rawn en. Tichuan a ding leh vei zawng zawngah hian fiah mang lo hian van tirhko an nih ka ring tha nei var an khat vek. Chuvang chuan tiang chin lam pan hma sawn zel tur chuan haw u ka ti tawh tih hi ban san ang u, ka pe hnem tawh tih te hi ban san ila, ka kal ziah tih te pawh hi ban san ila, tun atanga a thar a ti ang zel turin kan thlen chin atangin haw u hma sawn zel ila, tichuan tiang chin lam pana He kan nitin nun kan kalna ah hian min ti hnawk apiang lakah tih fihlim a awmin ngil takin kan kal thei. Lalpan thu mal min sawm theuh rawh se. Amen. Ka lawm e. Thil a chungah lawm thu an sawi e. Kan thu ngaihthlak chu kan item nei leh tur, kan next item tur nen hian tanah pawh tangkai nghal tur thil a nia. Chuan kan tun hma kan thu ngaihthlak tawh a, mahni tana seng thiam apiang I vannei an ni tih te kha ka lo hre tawh thin a, amaherawh chu mahni tana an seng thiam ni kha a then kha chu chak awm lo khawp a. Lo nangni talin lo seng Ti mai mai nih kha. Chuanin kan thupui te pawh kha tha hrim hrim a, kan kumin kan inkhawmpui thupui tur nen a inang leh nghal a, tiam chin atangin hmasawn tur a tia tiam nena thlen chin atangin kan tih kha thlen chin atanga hmasawn tur tih kha kan thu kumin kan inkhawmpui thupuan thupui tur kha nia kan thu ngaihthlakah khan a tawp lampangah khan tiam chin thlen chin atanga thu hmasawn tur kha rawn sawi nasa hle a rawn uar nasa a. Takhan ka ngaihtuahna a ni awm tak mang e. Pu Hruai te hian tlangval hruai a thlen chin atangin hma kan sawn teh an ti se a sawn vak awm lo em mai ka ti. Tiang chi khanin nia kan tih kan thlen chin theuh kha kan hriat chian a hma kan sawn kha pawimawh hle a ni. Tunah rawn tlak ve teuh mai te inti rilru nge te kan ti vat ang e. Tunah kan Confession Ministry lampang kan sawm anga hun rawn hmang turin e aw. Kan sawm dawn a. Chumi hmain hla la bupui number 437 na ka thlarauin Krista ah chauh tih kha kan zavai dingin i sa u. Chuan confession ministry kan sawm nghal dawn a nia. Keyboard, keyboard, keyboard te, mic te. Hello.